ramchunga covid-19 shipuileng awangin lockdown hial te puana chula ni tin kutna thoka eizong tele in hlo fachopa chung ko chom tan chuan boi thlak na tam taka omang he shipuileng awang hian kan fate kan nauten zirna duangin andong theilawa ni tin a school kal chinte an kal theitalwa online class an nei alo chul phata ani heng online class te po hi chung ko tam tak tan chuan a boi thlak le maya chung ko khata fa nei tam deuh tan phei chuan a boi thlak dan tur chu kan ngei to thiam mai ome chutiang boruak rit tak kara chuan Maharashtra Varda district acheng chung ko member paruk omna ti chuan Maharashtra lama an ezon na ber lockdown awanga an kalpui chunjom thei tak lo awangin andam khochwa dan turle anin tunnun na tur kongdang andap achulta a hun aliam zela an chian chate kal tlangin chung ko pa ber chuan Rajasthana Alwar districta na tho tur amhlo mai ti chuan an chungkwa chuan Maharashtra atangin Rajasthan lama eile barzong tur chuan an kalta ani Rajasthan an thlen hnu chuan an fate zirna tur te po boipui ngalin fa pahni an neya a upazok hi meichhia ni in kumsom pangami ani anau pangjok hi mipani in kumsom pathum mi ani a state chunga shi in punlam apan chholai le shikai antam chholai ani awangin Rajasthan sarkar po in total lockdown an kalpuya engkim mai chu chol thwapin zirna school po khar ani a sarkar thupek angin online class erawh kalpui ani hemite chungkwa po hian Rajasthan an thlen hian sumlama nasatakin har satna an tok ngala na thok thei mai tura anin ngai lain lockdown puan anile boxi nen chungte poisa puk chapin hun engemaw chen chu an khosak atol pha nge ani din mun har sataka ani awang chuan an fati pahni in online class anti na tur mobile takngial po an nei lo awangin an buai maya pa ber chuan android phone pakhat kolve in an nei chun chu an unaw chuan in mantom turin pa ber chuan atita a an unaw hi class thummun an ni lo awangin boi thlak ti chang an nga hle mai ma se adang an nei miau si lo awangin an nei chuna lungoi zel chutumin phone pakhat in tom chuan an unaw chuan class an nei dun thin ani hun aliam zela ni khat chu an pi apanu chuan atunu polko zirlai kumsom pangami chu kovin abula athotira eng emo asoipui hnu chuan atunu chu akalson vele maya ma se api chuan atunu pumpuar dan amu chuan pumpuar satlia ani in ashata tlat laumai apum lama har sana nei ni in ashia a atule fati bula ero engma asoi chhuak du lem lo atunu khosak dan le omdan chuan api ngai ati thathei tlat laumai ani tela atunu pumpuar bel zel chu ngai that launa anei lian tol tola anule apati po ashil sheve ngalin an fanu pumpuar dan chu enchianga har satna engimote alo nei theya lozo te u ti in afati no pa po chu acha ta ani ti chuan an fanu pumpuara a omta ringot mai chu en lia mai chia an ngai lawa na anei le nei lo an zola in engma na anei o masoi ngai bok si lo an chungkwa chu in ron khomin hospital lama entir chu tha in an sia a ti chuan hospital lampan tur chuan ruwa manna an siamta atuka chuan an fanu kumsom pangami chu hospital panpuin an wathlen chuan ultrasound ti turin an lo shila ultrasound an ti zo a result an han en nak chuan an rin lo lam dai thil an chita tlat mai an fanu polko zirlai chuan naute tharuk mi vela upa chu alo pai reng mai an fanu chunga thil thleng chuan a thongin an rilru anata hle maya miswala tong fu nge ti chu an chung ko ngai to na ti boi tu anita an fanu la in engma a chungte bula asoi thadu box si lawa miswal kuthlei twarle vobe ani rin na lian tak an nei rilru a engma soilo tura vokha na thu adon le don lo te po an zo ngial po in engma chana an mulo police lama thu boy thelu mai thati na nein police station a kalin thu boy an waziak luta ani police lamte po in case serious taka ngain an thu don bo zuin ma an la ngala mi shanga kalkwalin zo na chi shang an zot vela me cheno pangnu le pate
api le pu te po police lam te hian thu zo fian anein me chano pangpo thil thlen dan kim changzo na an nei boka ma se an du chan na an la mu zo lo police lam tan po thil boi thlak tam taka om an fanu hian pong swal lo tokin fa hi lo pai ni ta se hantin zon turber an shemai boxi lo ani police lam ten avoi ni nan me chano pang chu ko le in thu zo fiana an nei le ta hemi tuma police te ma a me chano pang thu soi chuan abar khai chiang hle mai police te ma a asoi danin anaw pai na hi tudang ni lovin anaw pol sari zirlai ani tho police te chu ashil ta tlat mai police lamin statement an siama alan danin hemi te u naw mun khata online class nei chin te hi an nu le patian nitin na thokin an chho san fo thina an ni u naw ni ba ka hian api le pu te chu ina an om thina hetianga online class an nei hian an class zo apyangin website changchang hi an lo lut kwal thin hi alo ni a chuta chuan puitling film kan ti thin te po an lo endun fo thin hi alo ni oma chung an thil mole hria te chu an unaw ta na thil poi tak thlen tir theitu ani ti shilavin an thil mo chu atakin an lo chan tir ta ani an thu hria chuan anu le apa api le puteril ru atina in an zak ta hle maya ma se ani turang an ni zo to se police lam te po in an chung ko inkara thil thleng ani awangin thu boi ti top mai a tha a an hria ta wangin thu boi po chu an ti top ta ani khovel changkang zela tuna chuan kan thut mon atangin khovel ram khoilai mai po kan tlo sung sung theita shipui awangin lockdown pon ani a zirna in khar ani a kan tu le faten internet kaltlangin online class an kala tuna chuan naw pangte ber thlengin internet khovela kan luta kan fatin engchen nge internet an khoya an zirlaya an omem ti kan ngai ven fo atol ta hle mai itu ifa chu android phone a khoi emo computer a mang emo laptop a mang emo po ani thei a thei chuan en pui fo thin hi atol tak zeta thil changkai tak ni si kha nun swal zirnan le thil chalo zir chhuanan an lo mang pal thei ani hemi te chung ko chunga thil thleng ang hi a thlen ve lo nan chung tin te nu le pa te kan chan tlan a poimo tak zet ani